Tlang au channel lo thlir chen tu zong te in zawain chibai le vek ule tunchum video chuan movie lungkwai le munom zet Lucy Shimmers and the Prince of Peace ti hi toikim taka thlira ngai thak ho zoi na hun ilo nei le ang umyang he pa upalam to hi aming chu Jackson ni in atunu Lucy te in lampana kal zelin anin kota chuan Lucy le apa James ate chu hlim taka lawin fiamin pal ngeng me vin Jackson chuan mu nom ti takin athlir dau dawa Lucy chuan apu chu mu in kok melvin apa hena chuan an pia loka apu ding lai chu amua ma se Lucy pa chuan ipu te chu athina rei to alom ti in Lucy thu soi chu a oi saklem lo ni in alang nima sela apu ngai em chin tu Lucy ero chuan apu tharau hi amu fo chin ani ti alang reng mai Lucy chu akhu na sat em wangin apa chuan in chunga pomlutin anu Isabel chuan lo check thuain akhosik asang angreng hle ani ti an shat no chuan damdo ina kalpui nge tha asya in atuk lama kalpui chuan tumta ani naw pangti taka Lucy chuan an maloka Christmas lo thleng tur te chu ngak hlel to emin ni engzat nge la om ti mol mai te chu a she chak zeka anun ni som ni pali chia om to thua shil nu phei chuan phur emin ani chuan Christmas ma in kalem zia hi kaziak zo man ngei don ti na ani chu atia chu mi nu chuan Christmas ma a nila om za chu borta a chin chia zui thlap bukani zana apa James chuan mutwel tirin alem zia alai te chu chol sana muri zok turin atia apa akal nu chuan apu Jackson po ron in lan vele in Lucy nen chuan anti ti duna Lucy po in apu chu angai chin wangin zantin akyanga omin ngutpui thei chin se atitak zet bokani lelama James om nuam theilo chuan afanu Lucy in apu tharau ni om tak amu chin chungchang chu anupui shilve in ani chuan kan fanu hian suang to na ro pui tak anei ani tuna po lem ka ziak me ke atia ti dunin Lucy khosik sang thut chuan an ngai ati thalo dun hle bokani heti meklai hian tan in chunga chuan jail tang Edgar chu a shesel na din mun a thatlo wangin prison damdo ina enkol me kani a Father Johnson chuan doctor ka achangin Edgar kal chu a chhevek to ani tile kidney transplant anei vat lawani phei chuan adam rei to don lo thusia in Edgar nem tur chuan akala ma se anuna beidong to achung te ngei poina an uk sak to lo tlo tur po a anron kal ngai to lo Edgar chuan Father thu soi chu alo ngai ven chadu lo hle Father chuan chong thamwanin treatment te ilak chuan karlova idam chale mayang prison warden te po kalo biak sak chianga enkol na chhazok dong turin damdo in pa ngai zo ka indalu dan kan ngai to anga kalpe thei tu chepon om thuai tura nga yang atia atuk lama chuan Isabel po in Lucy chu damdo ina shwain doctor chuan alo pneumonia veni in alang damdoi ka cho cheunga kar kha chung vel e chin sela azia om theilo chuan in local le donia ati awangin ngai thatakin ho zai an rele ria heti meklai hian Edgar po tan in atangin damdo in pa ngaya enkol chhun zom tura lak chuani in Father po in aron choi om thlap achiara tan Bible te chupe in kalotlo fo chin don chenia ti in akir san veleri zana chuan James ate pa fa po in doctor damdoi chu in eitir donin Lucilla chuan damdoi ei chu a she na samaya apu tharau chuan ipa po khan anau pan lai chuan damdoi ei a she ve theirap thla kania aloti zewa wangin Lucy chu anui haka apa hena chuan room chunga apu a ombe thu soin dangpo ite lain damdoi ei ishe theilu tuk atia James chuan tu man ombe lo chutiang thil ni lo ngai to su atia Isabel po churon lut zui ve in James chuan hei damdoi kanin pe theilo reng ti in fiam thu in alo zwal ko vela Isabel ero chuan Lucy chu ol samte in a eitir theita ani
Nita maliama Lucy po in adam doi ay lai tit su thu oi takin ay ve chau ma se zialam apan thei ta haulo. Zan khat phi chu anat zwal tak ema wangin anu le pa tet suan damdo ina tlan lu pui ngalin doktor tet suan anat na takshe tor chuan tes engemo zat kan paltang angai ngei don ani an lo ti a chu hospital a omve tho Edgar po in anu pui le afanu te ne na an thlak lui ung tra zet to chu thlirin alunga leng tak zeta a mu chakin an kianga ompo a thalel hle ma se chu ero tuna tan chuan wana ra ang ani thung si ani damdo in khuma changin Lucy po in alem zia mek chu la chhun zom ve chau zelin papakhat lungai mel zet lem azia mek chungchang chu apa hne na chuan shilve in he pa hi kamumanga ka muzia chanpui na mamo tak ani ka ring thlatani ishat zong ani emle ati he ho a ma se apa mi shat zong ani tlat silo Dr. Chuan Isabel hne na chuan Lucy din hun chu a chat lo hle thu shilin damdo ina omri angai don thu shila chu chuan Isabel po chong na tak zetin a in sum theilo anu hnem ngai hial khopin alunga cheta ani Lucy chu room danga enkol ngain a room thar tur lampana an kal lai chuan alem azia mek Edgar nen chuan mai chhana anin tongta achung te bula chuan kamumanga ka mu chin pa lungai mel deuh kha ani chiang lutuk ati ngala chu veli apa chuan nurse ne na chuan Edgar chanchin chu zot ngalin ani chuan jail tang mek kal thak tura damdo ina ron om lai lok ri ani thule adin mun a that lo viau thu te chu ashila ama wanga achung te lungai na muthiam vereu Lucy po in adam lo bere ti lovin achung te cho hlim ve te chu tumin awang thei em maya ama enkol tu tur doctor te chu lo fiam velin an hlimpui viau mai Lucy enkol tu tur doctor chuan Lucy din mundik tak chu anule pate shatirin bacterial blood disease natna septicemia chu ave thu shilin kan enkol na hi a that pui lawani chuan anun na atan hial po hlo om theiani atia athu soi chuan James atenu pa po atizam ngei mai lelama Edgar po in damdo in khuma muchungin anchung ko thalak ngei chu lungche takin alo thlir le veng to a ama veng tu garla chu swal thiam bok a thlalaken lai chu apo thler sak dai thinrim sate ma se Edgar chuan ti thei eng ma nei chuang der silo zana chuan Lucy mu hil theilo chu Edgar ruma kal tura chuak ruzal zalin chhuat not fai tu chu mu a alungai mel a mu chuan a chan a zot ngal ani chuan mani deuh khan kanupuin min thi sana tina changa chu vele Lucy chuan inupui nen inlem kalozia sakche unga ama ngaya ilunga chhat dona piangini en china nga chuan ilunga yin ilunga cheto ngai lawang atirewa chu mi nu chuan apu Jackson a tharau chu ron in lar vele in Lucy chuan tu emo mu adu thualo shil thwaya apu tharau chuan alarm lo met ri in guard ral khelai chuan Lucy chu Edgar ruma chuan alu theita ani Edgar hne na chuan amumanga amu chin zia thule chiana tana adu thuashila mase Edgar chuan alo dong song chadu lo hle I ruma ke le vat ro alo ti bung ngut Lucy chuan Bible te chu pe in naktu ka kalokal le anga Bible hi kan chhar don donia o atile sham Lucy chuan Christmas a nga hlel ema wangin anu chuan a countdown number te chu damdo ina ken sakin an hlim don hle mase chuti lai tak chuan Lucy chu ron zwal thutin a thocha theilo man hial Lucy pi April mang ang chuan doctor te chu a ko ngala alandana chuan an enkol na chu azia ompui lem lawa wangin test dang an nei le angai mel Lucy po Edgar nen chuan in mule in anat na ve chung chang pi chu azota Edgar chuan akal thak angai thule kal petu amamo thute a hmuwat lawani chuan a thi chep to thu te chu shila chu vele Lucy chuan apa kianga chuan akal pe ka du thwa soi tamai nima sela tun mai tan chuan apa eroin arem ti mel haulo
zana chuan Lucy chu anu chuan thon thu shilin amut chuak tong khong lutuk chuan amut thluk sana chu vele apu tharau churon in lar le in anpu tu chuan Edgar room lampana in zui chuakin cleaner chuan mumasa a Lucy chuan anupui ne na anlem azia sak chu penge yin pathianin a mangai thuwa shil boka athu soile athil pek haulam te chuan cleaner pa thin lungpo hne tak zetin anuka ulche umai chumi hnu chuan Edgar roma chuan lutlang le in ani po in alo dong song chato le aming te chu lo shil ve du to in anom sam lo dan te chu shil boka Lucy po in Adam sambik lo thu te chu shil ve in achang phei chuan ka tho cha thei lo china ma se kandam chale mang tia hnemin a thlalaken lai po thler sak tu te chu zota Edgar chuan guard po thler sak ani thu shil Lucy chuan anupui le afanu te chanchin chu zot le in Edgar chuan thil swal tam tak kati to awangin kumkhwa atan ka chan hlen to ani ka thil swal ti to zong te kha poi kati in ka in chir tak zet katinon le to mi alawang tia changin komtur anei ve chun ani miawa wangin Lucy hne na chuan a in bun ruak chadu hle bokani achung te chu angai chin thu soile in athil ti swal to zong ti awanga an ngai dam thei to arin lo tho soi chuan Lucy chuan pathiana irin na ngatla ama chau churing tlatla thil swal iti to lo phot chuan angai dam du ang che atile rewa ani ang kumra leksi in chuti taka pathian achi le aring mai chu Edgar po in makati kher mai chumi hnu chuan Bible te chiar dunin reivak lo hnuah chuan Lucy po in a room lama let san le don to in akal ma chuan naktu ka kalokal le anga kan chiar chhun zom le don nia o atia ma se Edgar chuan local to lawang nang po idam lo ve thau kha atia ma se Lucy chuan a chau ve lo thu soi tlatin kal le nge chu atum or sun viau thungani Titsuan atum ang yin Lucy po Edgar ruma chuan ni tin leng chinin anin kom china Bible te chiarin an hlim dun chin hle Lucy nga hel Christmas ni po chu aron in her chuak ta chuta Lucy chuan Edgar room po na Edgar nupui le afanu te ni om tak chu mu in alom pui ngei mai rin lo tak maya achung te mel a mole tanol mai chu Edgar po ahlim ngei mai Lucy po in apa hne na chuan Edgar chung te ron in lan chan ya sha chu soyin kan chong china pathianin na chang ani atia apa po chuan makti tak zetin chung zong te chu engtin nge ishat zoka atia Lucy chuan a shat velo thil tam tak ala om thua shil ringot masi anuwa chuan Christmas poala adu thu sam chu ziakin doctor hne na chuan apea chuta le Christmas poala Lucy du thu sam chu Edgar hne na akal pe kani ti an shatin doctor le Lucy chung te po chu makti in anmeng duli pop lo chawani apa chuan chutiang thil ti adu na chan chu zotin Lucy chuan ka chian pa Edgar hi thilo se ka du alom ti na chang thuaya api April po in bangbo takin naupangin puitling hne na kal an pe thei reng em ni ti in doctor chu alo zota doctor chuan a thei thuwa changin voi tam tak a thleng to chin zo ka lom atia maktak mayin Lucy le Edgar te blood type po hi a in mil chi ani atibok James ero in thutluk na chu siam har sa titak zetin an fanudu thu sam ti hlotlin chu du hlema se athil tum chu bonra ativema mani zana chuan Lucy chuan chaw tak chungin apa chu Edgar mu pui tura somin drawing book hi pe ka du ani atia a chau to ema wang chuan ama po a kal hlei thei to lovin pom top angai to hialani kalkonga Lucy chuan a mel shat li a chan chen khate ho chu mangcha kwal denin a fanu om dan zet chuan James apo ati chi ai nge mai Edgar room chu thlengin ani chuan Lucy chu leya angel ron chuk ani tho soin kanun a thlak danglam vek to ani ati hnu chuan a chung ten an ron tlo thu te chu shil le in Lucy chu dwa takin akwa zui ngoya Lucy po in a drawing book chu pe in
idam chale thuai dona ichung te nen po in ho le thei chep to ang ka chaw to lutuka kale san le to mayang che o ti in amang cha zuita ani apan apom chwa pa in Lucy chuan pona handcuff cha bi chu mu in Edgar chu azu pele shama Edgar po in makti tak chungin alo thuk ru zui chu chu hemi nu hian Lucy nat na chuan zwalam pan zelin adin mun chu a chalo zwal tak zeta apa ne na chuan thon thu shil turati in apa chuan nuk ul treu chungin man lai hian lalfanu mel chatak mi zong zong ngai nat em mai hi oma chu lalfanu du om tak chuan a tha zongin mitam tak nun a thlak danglama chu lalfanu chu a ming Lucy ania atia in sum har ati in a chapna sa lebo lelama chuan Edgar po in Lucy drawing book pek chu lo keuve mekin le khabuwa chuan mumang ane chin thote amumanga chuan papakhat lungai mel tak amu chin thote baka pathianin ama kaltlangin chumi lungai pa chu pui adu thote adam lawanga damdo ina alu nu in chupa nen chuan atak ngeya anin ton ve tak thote chupa Edgar chu achung te nen hlim taka an chen ho le theinana akal donate adu thote nen lam chuan loziakin chu bak chu engma lozia zom tolova abak zong chu Edgar lozia chhun zom ve atan ada bok ni in alang athil chhiar chuan Edgar ril ru po chu hne tak zetin a hnuka ulna sange mai atuk lam thleng po in Lucy nat na chuan zwalam pan zelin atopa topa phei chuan changtur om talovin akalta achung te mai baka Edgar te chuan tuar thiam lo tak zetin an chapna sange mai Lucy pa James at chuan a fanudu thu sam nung ber chu ti hlotlin saklo du lovin akal chu Edgar hne na donate turin an buat seita a transplant po chu hlotling takanei ni in atan hun chung a man zo nu in Edgar po shisel le hlim takin achung te nen chuan an cheng ho le theita ani antana thil ro pui tak ti saktu Lucy po kha shereng chinin alem ziak te chu Christmas ni apianga chiarin an ngai hlu zui hle bokani James le Isabel te po in fapa du tak nei le to in ni khat chu James le a fapa te kota anin fiam lai chuan James at chuan an pia luka Lucy le apa Johnson te ding lai chu mu in a fapa hne na chuan an pia luka angel ding chu an fanu Lucy ani thu shilin engtika ama an thengil to ngai don lo thu a shil bokani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video to thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutuile vek ule